Pasaltha Lianpuia bung somli le paruk na ziak tu Seraph Pachuau huailal pa chuan Lianpuia chu tunge ani a engman ruange akolti hi a shelawani khwano vo bik ni in lusei khwa zong song optu tur ani ti a shemol lovani huai ho chuan anron boli a Lianpui te po chuan thei topin an lo chhang let ve boka an tlangwal te po an ha to hle nangin chawmel reng an la pulova an phur zok emoti tur khop chuan an aule that thin huai lampo an hekhe hyo kher mai ramlian ero huailal pa in adara lunga avomna wang chuan puk chunga chuan alet top maya thisen te chu aluang zui to maya huai lampo in an rinang em chuan chet an la thei bik lova chutiang bok chuan Lianpui te thian ho po ani ve tho mai thisen dot tlan cheta po reng pui nen indomin anin nor dot maya mishing tha mai chuan ne ngaina om hek lo le reng pui po puk bang aden na wanga alu atanga thilo chuak ngoi po hupan lek lo chuan thisen dot pa chuan aron tham le sot mai an tlangwal throi po ala toy deuh nen atule hon thina Lianpui po achak ve to kher mai ma se athil tum ti puitin atum em awang chuan chuan ala chel shramin atichak ani ber to huailal pa chuan tuma damin in chuak lawang ti in Lianpui chu aron pan chek maya chuti lai tak chuan ama a anmi man se tu sakai nge mai kha puka chuan lokalin puko tlanga chuan aron ha hum thum dum tamai chu thil chu mak tak main hoi ho chuan an lau kher mai hoi zong song chu tuma chereng theinom lo an ai ka yang hian an oma an omna thawa chuan an khur chur hlom mai chu thil chu Lianpui chuan a hmu vele athanei som khomin hoi ho chu an phin tak maya an lalpa ho chuan pakhat ma dam chuak anam lova thisen dot ero abana chema tai so ani boka nanei ho lovin an man thei tungani boruak ritle uap lutuk are nuwa puk pona anan chuan sakai kha lo to reng lo mai mak tiang reng tak chung chuan an zinga na ber ramlian chu an kai kwa munram lam chu an pan pui ta a nilen deuh thowa in be ani boka an chaw tlang kher mai an mi man pa ero chu chuak thei hau lo turin nget takin an phuara an samak sapai chu an han theta an han eihloma an muta se hloma atuk jing fere san vela chuan an har le hloma an hara an thil soi masak ber chu an thil ton mak thu ani sakai kha khoyami nge ani ang ti po hriat lo an mi man aron se dan tele puk sak maya ami se ada dante chuta tanga hoi ho puk an zun chho dante chu an soi khoma sakain ati boimo ti an hriat kha apui du wanga khatianga ron ti ani ti chu an rin dan le an hmu dan ani chumi ti chiang tura puka aron tran pui dan te le chu mak an ti top theilova ni e he sakai hi sakai pa ngai ni lovin khwanu vo bik sakai vul bik Lianpuia puitura mishing rama aronda ani a ma se anazong ero chuan ain lar ngai lo thungani Lianpui te po an taksana ten kian santa ka chuan Lianpui kholampan vat tha anti wangin an mi man pa chom chung chuan Lianpui khwa pan chuan an ho leta a zampui kholal chhun thang unaw te chu an unaw pa thina wang chuan damni reng an nei lo sam thang khwa chu runngam chi silo hian lal thang te thla chu an tong maya chutiang ringota lung adam zo chuan lo wang chuan an unaw ho chu anin tok khom tarup maile khothlang lam in sual thiam cha chuani se alo manatan sam thanglal pa le afapa ada that phot chuan aduang le angen ang piang pek ni mai se ti in khothlang lam khwal lal lian rima Pasaltha palian chu cha chhuarel thu in lamkal turte
upa pani intirin dartle mazong kengin hobok sela atha ang naktip nakthaya hian kalngal ni mai ni se asar hulaya thilti hi athangaye ti in antinta a Lianpuia te po beliang munhun vela an khoti boy thin tu le an tlangwale no pangte hoi nena in thoi nana lopea ti thleba thin tu chu phwar chungin an kailuta Lianpui te ron ho chuan Lianpui kho chu adeng chok rang kher mai apa chuakin Lianpui te mok tur chuan an tlan liam fai deuh veka lalpa le khonbol te po alom ber pera tangin Lianpui te bul theng masapola an tanga tlangwal an ron thlenta ka chuan an hlot tingti an hriata an hmu chuan Lianpui te thian li chu lalin thleng chuan an du lo chung chuan an zon chowa mipui hma a chuan an chet dan chu chipsiar takin an soizar sara an hoi beina a sakein ain rol dante sakein a pui dante le an miman manga hoi omna a hroi dante an soi chuan mipui beng le mit a fain thok po an lo thothangam manglova an hlot lindan an soizo chuan mipui lam chuan put bengin an lo loma an a khok roi mai hetiang ang taka hlimna le lomna hi Lianpui kho hian andam chungin antong le to ngai lowang Lianpui te hian puilo se chuan lalpain a khwa tanga no so unau te hian phoba la in Lianpui kho hi an chimit vek nge yang le ma se Lianpui te jara tuna chuan an him le ta hemini tang hian Lianpui chu aming athang zol ema hoi lu chua sakei thunun thei ang te in an soi hial ani Lianpui te po ni an cham le nu chuan an khuwa samthanga le tur chuan an in siama ui tak chungin lalpa le khonbol nula le tlangwal no pang chenin khokot chhuat thlengin an thla a lozin le vat tura in ngen mol chungin an in thla liama lalpa thilpe kero an hnarfit thla thei shama an khotlangwal toy tir ero Lianpui ten ani hian changro se an ti wangin abanglaya silai atung ve theita ani samthang lambo ruak thatwang lai takmain samthang lalpapa ming thanna in adeng zui le phei chu samthang khwa ni luzia an thesok deuh zelin anin chuanglak zelani jinni khwa poa samthang khwa ni chu miten an chung en ngal em rugot maya samthang ko tangwal te chu hoisen le tlom ngai ni tura anda ngal top maya ni chutiang khopa mi chung en le za le la ron ni ma sela lal thang te chu voi khat ma ain luling ve ngai lova mi thai le chumchia jok te ngai sak abang chuang heklo heng te wang hian tu po hian an ngai na in an za em rengani heti lai hian khothlang lama khosari in fin thom chuan samthang la le mipui beng po aver hle mai heng khwa in zom khom tum te hi lal thang te ten an run tak zampui kholal chhun thanga unau te rot chuani in samthang kho aya kholian din tum chuan ma anlana samai hi alo ni a lal lian thima khwa chu khothlang lam kho a chuan alo lian nek maya akhopa chakle in sual thiam palian ero ram chuaka bo hlan ani wangin lamkal hote chuan ngari a zampui kholal boralta chhun thanga unau te hi an neu lo hlum le maya lal ani veka ma se kholian takero anni lo nangin khote takte ero anni lo hlom unau palini in kho in nai te omin lalna an chang hloma au paber lal shangki ma hi amazing laptu beran nge a akholian perle khomun rem berani boka samthang atang chuan zansari riak vela kalngai ani thung lian thima kho in sual thiam palian po ni nuwa khwaron lut ve a an be se ai main alo paliana aruk tak chuan an lom kher mai zanria ikama lal lian thima hovin an kal chan le ama be se local ani dante anan soya lal in ani wangin lal pa siat velo watana an ken thil pek te chu pek andu wangin an in lama len an be se ta zoka chumi zan chuan lim takin anin kom khoma
lalpa berin athu thuani mai atita ka chuan atuklama thutluk na mumal zok be sein chumizan chu anin mang tha taria atuka chuan lalsang ki mamiti te chuan lian shima kho Pasaltha paliana ina chuan thilom zia le chinchang ngai to pa in le atana thilpek kente peturin an valenga paliana point alo chiaw au thakop mai antiti nu chuan khosari inzom khom chungchang te soi chuakin adu pho chuan khon bol upa a thut ngal tur thu te sirin an thilken thile dar te chu a han pe a palian tan chuan hannar chu thil har sartak ani nge yang le palian chuan in mi somna le du sak dena chu katan chuan a hlu hle mai kan phulawani eng poni se zanin chu kan omha dam vele photanga naktuk zimwa triana kan suak don nia tia lo santa ka chuan sangki ma mitir upa pani te chuan an thlenelam an pan santa a samthang khwa po enge an malama thleng don thelo chuan nura le tlangwal ho chu mangkho pa a thlai chi thlakin lo lama an riak fai deuh feka khwanu mal somna an dong na sa a bole thlai an nga thei em maya khoshana tangte hian anon dil fo thin reng ani tlai khat chu ramriak ho then khatin nula liam tuar hi an khoram china chuan an hmuwa amala chu thomno reng ahlo le ngala an ron zon ho a lalina chuan an han ngata an han enchian chuan aliam ana savia mai le ngala thisen le thikharin abo luk maya lian sangi chuan alo boipui vata sador le bol pute po ko ngalin an thei to pin an en kol ngala adara aliam chu alo zaw hle mai an han ti fai sakzo nu chuan samak sa te marhong hongin amuhil zui tamaya sangki mate po anaw te bula alo in so sakko ko ka he kathil ti hi athlon tur ani lo ka fandu ngai hetiang ti tura ka man na chan po hi lo cham katum lo wangani paliana po hei isia takin kho inzom khom hi ngak lo ila chuta chuan nang po lotlin na ichan nia upa ininghal don ti sareng la theitop i chua don nia ati chuan paliana po chu abungat ngat mai tuk chhun velai chuan lal sang ki ma fanu chu lemchan bultan turin samthang lalina chuan dam takin aron har chuaka aron harti asia chuan lale khon bol te chuan chanchin an lo zot sapa ani chuan ti hian athil ton chu asoita a athian nu nen an thingphurna tlangwal tu ti hriat lo panga lai mai hi lokalin minon phor soka kan ka an hnoa min putalong maya khoilam nge kan kalpo kan seve to lo ati chuan amit tui chu atling pam mai angai thatu te ho po anin seru ve tre uloma munzol zawde mai pakhat hi kan thlenga ta chuan ka thianu nen chuan anti sachak na si thlak na min man an tum ta a min phorna an phela kan puan bi po min po thlak sak vek poka sarwakin ka thianu nen chuan min khoiron tamaya angoi teta ain sum ti hriat takhian ain sur sai ka thianu chu atlung sa atangin an bo be chuita ke ro chu an duangin minti ai chuan thi kathlang jok ti in katlan cheta a min ron uma an hriam ken ang chuan min khoita zot satlama ni khwa reng ka hre chun zom talo ka chunga engthil nge thleng po hre chun zom lo ti pa chuan ai sur le sai lian sangi po chuan alo thenrim pui hle mai ahun masate angai to letin a hre omdan tur chu a hre thiam pui per ome a soizom zela ka han hap nu chuan khoilam nge pan tur po hrelo chuan ka pongwa topa kong ka chuak lol maya ka chaw tong khong lutuk nen ni khwa ka hrazui talo kha ani a abak zong chu in mu ang kha ani a han ti chuan lal thang tele upaho po an thianrim kher mai tlangwal ko khom halin an chet na vel nia a soilai te chiang taka ena an nu chui tur chuan tlangwal ho chu atir chuak tangala ni nei thumlai anan wa kol vel nu po chuan engma nu ma asoyang kha an mu tak lova chuan
tikhan idu chen omla I hodu huna kan tlangwal ten an vatla don chenia heta chuan thamong takin I omdon nia anti te chuan alom lota alung ache hiala a in soyangin liri ti in an ko mai hloma khothar khai tur ho po khosari lai inzam khom tum chu alo hau tak zek maya ma se karaliam meu chuan lal sangki makhwa khosari te chu an remove mup mai samthang khum tuma inzam khom an ni boka tranpo an tang hle mai hun akal zela lalpanu e thang ti taka liri chu aron moi chhovele tana amel te chu alo thakher mai amala hi chumdeu piang mai avunla anem ti hriat ema alang no sen so maya tunlai mi chuni se akhal kan ti ke yang anu isonga hawarwal tha mai lang thin te chu tlangwal ho chuan anlo enle deuh thina amel chu atha ani lian sang ero ala tuklo deuh aniang tlangwale pathloi ho ongkhom zinga du thlang tala tungai thanang tia zona chana chu lian sange ti alani fo mai Lianpuia mai chemel ngai reng lo kha sing khwal la nu in a han chen chil meu chuan a hring nun chu herdang lama umin a hriat lo karin liri zun chu alo phur reng maya liri la tumnei ranin that a chaw tak mai bok si nen beng chak putar chenin apel ziale abula omnam zia chu an thil faka ma se engang mi zenge ni ang engang mi nge ani chu an le re thuai don ani ani telin liri chu mitin mai chuan an ngai na zol sau sawa kartam aliam ma chuan apel na le amel thata chuan samthang ko mai ni lo khwal athang ngal der mai heti chung hian khosari inzam khompo an lo in pe deuh thaw thang to boka lal sang ki ma chuan kapanu alo let vele chet kan lang halang palian ikuta kan malam hun kan ngata imalam hun po a omti hria in nena ichan nge kan be se ni a han ti chuan palian chu alo bung hata lal sang ki male khodang lalte po chuan ni e an lo ti ve clear hlom boka Lianpuia le liri po hona na chu anin nel sotin anin zideu sot mai anaw lian sanginen an thingphur po Lianpuia ta thian ho chuan an vil deuh sot thina hetiang ema nurapel hi an piang le hian an ring lo hial ani hliri la in samthang akal chanang ge in namen lova that chuin khuwa fangin dam lo kan le tranpui ngai tranpuin nitin ave rol nen mei thai then khatela in kafanwa ilo piang lo hi avan poi em an lo ti phong boka lal thang te meu poin henu se chuan kan mit atlung na nge ati chok hial ani ma se thatna phena khak na le hot na so borero tu man an khapin an ti bo sak thei si lo engtinam zel langimo lal sang ki male athurwal puite po in kholian tak mai an tin chu ani der maya chapo takin akhomninga po tlang Lianpuia an phuang nge a lal pasari line an thuta a khai pa ber chu lal sang ki mani in atum ber po samthang khoti chiat pekani wangin aril ru po alim kher mai an thut khoma piang mai chuan samthang run hun chu anti deuh reng maya lu akai deuh to phei chuan samthang chanchin lo chu soitu reng an thelo hial ani apanu lo ho hun ngakin kotsu an kalfo renga bung somli le pasari na kartam aliam vele der mai liri po in samthang khwa chu abelin a rechiangang to a an samaksa dana nen lam chuan a refai fekto tu khachu tuk thuan ane lai chuan liri chuan lal thang te hi kapa ti na ko ve maya kapa he kartam aloliam vetareng maya in kiang a chuan ka thla mongin nuam kati in omreng mai po achakom ma se kanu nen chawa kan ni sia ka thla po among to bok nen kan kholama te hian ho zairel ve to mai ila kati ti in tharung tak chuan han soya Lianpuia pek chuan akalo ang zo mana
engma chu asoi du talem lova thangte chuan ni e hei ikianga omanuamin ka khole tuite rengin an ngaina si chia min kalsan don ti po hi kan soingam don em ni le an tima sate te a asoi zom le a kan hnena hian idu pho chuan idu chen cheni om thei ti kha thengin lo la in khuwa ilo hota ani point entikhuna po ilo kalin min ron pan thei reng ti sereng la entiklai point kan lo boi sereng don che chuwang chuan in thlahuna tur a omloania alo ti thuaya liri chuan ani chuan kapa aremiti chuan naktuk mai hian kan kholam chu pan mai la ka ti dewa kamumanga kanu kamu fo maya ka ngai lam te po a thalo deuh to chin siat lavin ka bore to box sinen a han ti chuan thangte chuan ni e iti tlatte chuan keini dan rual in silawa ma se iti tlat chuan kan tlangwal ten in khuwa thlengin an thla don chenia a han ti chuan liri chuan lom thu te soimol mola aril ru chungril ero chuan he kho hi kapa lalna hnuaya a huna chuan tunge kani in la senge yang ma se atlai to ang atiniap niapa lalin hi minazong an le ngai lo fa ma se sam thang kho ero an lal fa pa afel em awang chuan atua mai po chuan nuam an ti in an lut chuat zut renga lal fanu po an rim ngam ngai lo kha ani line sam thang lal fanu ero rim tu anei reng fo thin ani chutiang bokin liri po in rim tu anei ve reng maya a hodon ti sia ama thla tu tlangwal ni chak le in rim top na tur ti chuan lal in do bela chuan an thunguk maya chumi zan chu an hlim dar kher mai ben sak pathloi fiam tu thiam le tlangwal phanchang fiam tu thiamin an thu chil meu chuan liri po lem chang ani ti ein thengil thakin anui thler doi mai hemi zan tuka anui hnem hi kapian an hulama kalan de ngai lo ve athi sokhel reng ani atuka ho mai turani wang chuan an am tlang kher mai zanlai ar khuangin an no thor ram hlomani thangte an zana lo soilo kang chuan Lianpuia thian pa ramlin le tlangwal dang pathum te chuan chhing khwan lanu chu an khwa thleng chuan an va thla don ani Lianpuia hian thla a in be seina san hle la chungin thangte chuan arem ti tlat lova moltu a omani che kang chu engma ero a soidu lem lova a hun main me chelaka iche solang ti chawin Lianpuia chu changa Lianpuia ero alung a oilo na sale mai ma se apa tho hi voikhat ma alang nial ngai lova nial po atum lo ma se hunem changa an khuwa asoi pangjol khuwa chu wachuan chua wazon chua chu aril ruk ran thowa atuk zinga chuan ramlin le tlangwal dang pathum te chuan liri chu an khotlenga chhom turin samthang khuwa chu an chua santa a pathloi pariat lain kot chua thlengin an thla ve nge ani an kal diam chu liri zuna lo wai ru te chuan samthang khuwa chu angui roi lom le ti in aliam na kon chu an thir zui phong hloma liri te ho zan chuan veng thlang in to patangin alhamia lawang ti tura chuan sakai hi aha hum ku ka mipui po an thlabarin tlangwal ho po khotop zel kwal suak deuh thoin an tleiwar saka ma se eng em theng lovin are vele maya ma se sakai a hnai ti hre in nula thingpur te po mani maya kal chu a hla om ti hria in an lom pa te le an thian tha te be se takin an meng no sap hloma liri ho tuk jing tuk thon elai chuan thangte chuan Lianpuia kalve a phal lo san chu ti hian a soita a kan mi kholnu hondon zan khan mangmak tak mai kaneya chhumdum cha em mai chem le fei in thiat ther fur mai silain a hol thup mai kara hian local hi ilotuma chu chhumdum cha pui mai chunga chuan thil eng tak ni om tak om ang hian chhumdum em po chu alo chun eng suara chu thil eng chu laktuma kal hi ilotuma kalo aw vak chia ma se ilo hre thei me silawa ti in amang chu a soita a hozana an khobula sakai ero ngai that lo na anei lem lo wangin a soilang du lova
asoi chun zom zela liri hi mel du deuh nia ka thieta wangin le lalfa pa ini wangin thla po amoi viau mai ma se izui lo kha athat karin wangin ikal karem ti talawani in chirna tur omlo tura ngai la ramlian telo hosela anthuron hon azirin nupuya tan po kan vadil mai tur la ni a anti chuan lianpui chu azakin asen trana apa nen hian sa sang le misang tongdun foma sela hetiang lam hi anla soi ngai lova aruk tak chuan amale ama chu alo in hum ru ngar mai apa amanga wang chuan akal lo po chu alom ru zoma zoka engkim in po takin an soi phat azok ani lianpui chuan mi bik ten thil thleng tur laka in venan mangle thil danga hriat na thabik an nei ti chu a hailo apa phei hi chu aring ema chu wang chuan chumini po chuan ramkal lo chuan anaw lian sange thembu thalo chu asiam that saka rengpuya alo thleng phei ve bok nen an phatum chuan thembu siamin an nileng ve sak mai ramlina te po ni sari lai mai kar konga an kal nuwa tlang lianpui kokot chu an thleng da der mai tlang lianpui chu amhing ange in alo lian kher maya alo pe un maya in te chongir khup mai boka hetianga kholian hi alo omani mo an ti chok khiala an kal zela lalin an hnai ta mo tia no pangthen khaten dal fanu alo hoe tiri an the chun zoma ramlian te chuan an nulat ruai chu lal fanu mo alo ni avan soilo em an tirul newa an ngai sang zol ema chung no pang au thoma chuan nulale thlangwal baka lalbeng alo thleng thuaya lalpala apur ber atangin aron tlan thleng masaber nge a thil ruam man sa fekani wangin apanu ron thla tu te po alo lom thiam nge mai ramlian te ro thil mak tak tong ang mai hian arukin engtia omtur nge ti in anin zot mol hloma lalina chuan an han luta lalin po aro puin alian thai mem khop mai samthang lalin ang ema lian niloma se ate chelo khop mai ha zute an lo zuka an lo ti thana samaya an ha te adam ta deuh tia chuan lalpa chuan afanu tenen engtia in tonge an ni ti chu han zota ramlina chuan liri an sardan le an khuwa an zon ho dan te lalina dan te le an khuain an ngat dan te le ama afel thu te lalfanu ani reng an thiat lo thu te asoi siama lalfanu nin anga achunga tongkam moi lo te an soi palani chuan ngai dam te an dil tel nga luam boka lalpa la mi mol ni hek lo le afanu chunga an thatna wang te chuan lom thu asoi ma sapota kafanu chunga in thatna hi rul tur ani po in ale sari in karul nge yang ti in atui ni le boka asoi zom sela in local na athui tham bok nen ha dam te in mam onga an khelna tur te han siam sakula ti in upamit fing set mai achelam poa nungdol zar tu chu han mel seva anin thethiam takin ramlina chu enin nang chu kan pasal tha te na thlengla ati chuan ramlina chuan aril ruin ati che viau mai alo tiril no nova paliana hi upamin tuna an thlena tur semtu te ina omri hi ani a midang ho po chu upatina chuan amalte te in an semkol nu chuan tlanga pa chuan a thla kol hloma ramlia te an thlena tura an kaldiam nu chuan an mi khol te chu engtia ti nge thang ti chu an soi ngala liri a minglem chuan samthang ko chanchin le abe ul samdan te a khotleng te nen lama hriat ang te chu a han soi ve boka ramlian te thian li po samthang runa noi chi vek an tum tho boka da thatlo lo mai chu tha an ti wang chuan zanina ti dan kan ngai to don nia an tia he khwa hi damin an chua san tur ani lo ti in ramlian te chungchang chu an rel fel mi tamai zanlama chetlak ni se ti in ramlian te chungchang chu an rel fel tera lirimhing takhi sairengi ani a ani po hriat mi lovin lianpui kha alo mel du man le mai ti alo in selo renga
Lianpuia ngai sakna le thlaza noya hun man kha aruk tak chuan duam kha ati chiang alom ramlian te po zanria I kham chuan lalina lengin antitia antiti po kalin anin po khop mai lalfanu la athat ngai ne la tharin alaka afel em maya lalpala chuan du sak emin lalzu tuitling changtha kumthum zu nge mai kha alo tul tlau mai boka lalpa mai nilo upadang tere laldang te po chuan an lalfanu laka an che dana wanga an lom zia entirnan ramlian te thian ho chu an tul sek maya an ni po an thato in tong po an duam te tlangang to mai leng hon ar khon ma chuan biaklak an ommumal to hau lova chu rem changa la in laltual zola tlangwal hovin an zon chuaka an ni cherei thei to hek lo le an rilru ero afim kur hlom ma se han che thei reng an om lo an thrina khan ram nim chikhat engamoni hi an lo tel alo ni a leichara an nu lai te chuan ramlina chuan samthang angai tu awang fanga han che thei tal ila thatur atirul vong fonga an lalpa le athian pa thla chu ako vong fong maya che thei hek lo le anu ang chuan an om top maya amit tu hi atla zoi mai boka achan le wang om are silo achan le wang om mi lova an thil tor chu na atikher mai an chai ne bok nen rilru po afim thei meu to lo arilru chuan an lalpa chu avin dikna pasal tha kalalpa itlangwal te sen hi athlonin luan ral phal su o ti in mitui tla zoin tlang Lianpui wal rol te ma chuan Pasaltha ramlian le athian te pathum chuan mual an liam ta a tlangwal ho chuan kholaya chuan se chaya chain an pali chuan an chaihlum thaka an thi to hnu po chuan palina tlak tlum dulutuk chuan hetiang hian samthang kho chu kasua samang ti in an taksa chu amalte te chuan achandar le veka lal shangki maloma atlapeka acha ti na lo fui purwe bok nen palina chu avei thau mai hemi tu ka tang hian ral rel tranzuing halin sai reng rem ro dan ang chuan ro manate siamin tlangwal ho chu an phur kher mai sumi tang chuan tlangwal ho chuan silai mu le zen an deng kluk maya samthang op nge tum chuan anin bo sai sau mai karli lai aloni der to maya ramlian te nulat thla la ho tu reng anom silo samthang khotiti berpo Pasaltha ramlian te nulat thla chuan trinzai an rel san thailo ti in fiam tu ti takdavin an soita fo maya Lianpuia ero amumang awang chuan angai reng atha thailo an nu lain a soi khwa pangzol khwa akala ramlian te chanchin vachian tura kal adu thu shiltur chuan rengpui te in chu apan tawang fang mai rengpui te in a thlen chuan rengpuian silai chu alo hlo hlova Lianpuia amu vele chuan ehe jing ate engeron ti vete miala thuro hei ka silai hi kamang khat ta dewa kalau thufaye katia alo ti bora Lianpuia chuan kalau kalchan chu engdang ni san love kan thian pa ramlian te hi kangai anti thato lo dewani nizan kamanglama ka hmuna samai boxia pangzolama chanchin kan wangai sang don em ni ang kati dewa engei ngai dan I theilo ani po in kema in kakal tho kalau tuma hanti chuan rengpui chuan ani don te take hei kar tama liam der to mai mi pa ngai tan holo na hun ani to hau lo ma se mi pa fa ania em an tok don em ni dom te po an latiri ani mana engemo mi pa hin ngai sak khuk but le imumang chu ti fa ka wa iril ru kap tu chu han soi reng te aron ti ve boka rengpui nu chuan in thian pa te chuan dom an vate hle amoni don le nge thil dang jok le alo ti ve boka Lianpuia chuan ni zan kamanga chuan mi pakhat hi thin huang hian konglaya alo let reng maya sawa te hian an lo bor khat tlata kawakal naya sawa te chu kawanot kianga ka thian pa ramliana alo ni reng maya kan ko thina min chang reng lova amar kan deka amar phutur po alo om to hau lova
ataksa ka han khoi chuan alo votin alo khong vek to hi alo ni a ka au vak vaka ka harta dai ani ati chuan Lianpuia chuan nang berin tul iti te chuan kan kalanga ani mailom intika nge kalila iti ti in azot chuing hal sata Lianpuia chuan karil ru hi ahman mo riau maya tuk chuan ekam hian suak hal mai ila katideu ati chuan Lianpuia chuan chuti nang berin iti chuan tuk chuan ekama kot suwa kanin nga kanga ni mailom alo ti ta ka chuan Lianpuia po in lama hozui ve ngalin tuk chuan ekama chuan Lianpuia chuan apa chu thilom dan thilin an kalna tur nen lam chuan engkim a hril hnuah chuan kot chhuah lampan chuan akal ngal wang wanga kot chhuah a thlen chuan a thian pa Lianpuia po alo thu wang to a an kaltumna a hla ve deuh bawk nen Lianpuia po thu khomong to lo chuan man hmo lutuk lo chuan an tumram pantur chuan phei khai an vor dun ta ani ole khati zong kha tuntumatan chuan nile phot sela in comment te in like te kha kan lo chang reng thina ni ti kha in o hredon nia